Vawiini September ni hnih a ni a, in zavaiin chibai leh vek u le. Sairang Tinthar ram chhunga mi huan thlam nghak rawng taka thattu nia rinte pafa chhui mek an ni. August ni 23 2024 a Sairang Dinthar ram chhung Thlangtlak rama mi huan thlam nghak Jharkhand lam mi Hemrawna chenna thlam chhunga a ruang hmuh tak tualthattu nia rin JH Rokunga kum 60 mi vel leh a fapa JH Vanlalhriatpuia kum 20 mi vel Samseia te pafa tia hriat lar te chu Police ten an zawng mek a. Zoram chhung leh ram pawn thlengin mahni veng leh khuaah te lo ngaihven zui theuh ni se. An chinchhia chuan Sairang Police phone number 8131 946 336 ah hriattir theih ni se a lawmawm hle ang. Thudawn danin tualthattu nia rin Pu JH Rokunga hi Vanzau khawchhuak a ni a, kum tam tak liam tawhah Vanzau hi chhuahsanin a tlawh leh ngai tawh lova, Vanzau khawtlang hruaitute hian an chanchin hriat zuina an nei ngai tawh lo. Pu JH Rokunga unaupa leh a farnute hi Aizawlah an cheng a, anni pawh hi an tlawh pawp ngai lo. Zu nena khawsa reng thin an ni a, hman deuh tawha a farnu a tlawh chumin an ui duat tak an vulh lai an talh sak a, an rilru a na hle a. Heta tang hian an hmel an rawn inlan tawh ngai lo va, an tlawh pawh an duh tawh lo niin thudawn a ni. Pu JH Rokunga te pafa hi awmna mumal nei lo an ni a, mobile phone pawh an nei lo va, an chhui a harsa hle niin thudunna chuan a sawi bawk. Moscow, September ni khat, 2024, Russia helicopter mi 22 chuanna chu nimin piah khan chin hriat lovin a bo. Helicopter hi Vityaz Aeroline te enkawl niin a thlawh chhuah hnu rei lo teah biak pawh theih lovin a awm zui a. Federal Air Transport Agency sawi danin helicopter thlawh chhuah hnu lawka dan pangaia biak pawh an tum chu biak theih lovin a awm nghal a, thlawhna tlak hmun nia rinah te hian thlawhna zawn hna ngawrh taka kalpui nghal a ni. Sport hmasawnna tur sawi dun. Nimin piah August ni 31 2024 tlai khan Sport Minister Pu Lalnghinglova Hmar Tetea Hmar chuan Union Sport Minister Doctor Mansukh Mandaviya a chenna in a tlawh a, sorkar laipui scheme hrang hrang hmanga Mizorama sport tih hmasawn theih dan an sawi dun. Pu Lalnghinglova Hmar chuan Mizoram chu state lian lo leh mihring tlemna ni mah se, India leh ram pawn thlenga hriat hlawh Mizo infiam mi eng emaw zah an awm thu sawiin, Mizo thalaiten sport-ah theihna sang tak an nei a, sorkar laipui hnuaia sport tih hmasawnna tur scheme hrang hrangah Mizoram chu tel ve ngei se kan duh, a ti. Union Sport Minister chuan Mizoram leh India sport hmasawn nan theihtawp chhuah a tum tih sawiin, Sport Ministry hnuaia scheme hrang hrang, a bikin Khelo India Scheme hnuaia Mizoram tana hmalak dan tur an thlir dun nghal a ni. Pu Lalnghinglova Hmar chuan India in kum 2036 a Olympic Games thlen a tumnaah Mizoramin tel ve ngei a duh tih a sawi a. Hemi atan inpuahchahna hmasa June ni 13 atanga ni 14, 2024 chhunga Aizawla Mizo Sport Conclave buatsaih chu a khaikhawmna lehkhabu Union Sport Minister hnenah a pe a ni. Sport discipline hrang hranga talent nei tha te haichhuah nan Mizoram khua zawng zawng hrut chhuakin Sport Coaching kalpui tum a nih dan presentation a pe bawk. Union Sports Minister chuan Vision 2036 Olympics neih chhunga Mizoram sorkar hma lo lak tawh dan leh hmathlir a neih te chu lawmawm a tih thu sawiin Mizoram Sport Minister chu a theih anga puih a tiam a ni. Vaivakawnah in a chim. Nimin September ni khat 2024 tlai dar hnih vel khan Vaivakawn zo hnuaia Pu Sangthanmawii te in chu a chim a, hei hi thuneituten chhiah tura an tih kha a ni. Vaivakawn zo hnuai atanga thudawn danin Pu Sangthanmawii te in hi a hnuai chu dawrah te hman thin a ni a, a chungah kaw hnih chu luah theih tura sak pum niin floor hnih chu khawr pum a ni lo. In dinhmun hi a him loh avangin in hi hun eng emaw chen luah a ni tawh lo va, nimin tlai khan a chim a, in chim vanga thi leh hliam an awm lo. Aizawl District Disaster Management Authority Chairman Pu Si Lalhriatpuia, DC chuan Section 34K leh Section 26 of Disaster Management Act 2005 in thuneihna a pek tlawh chhanin mipuite him tlan nan Pu Sangthanmawia building a rang thei ang bera chhiah turin August ni 29, 2024 khan thupek a chhuah a. Hei hi a bul hnaia chengte ke a kal mipui leh lirthei a veivak te himna tura ruahman a ni. Gas buk tling lo. Mizoramin eirawngbawlna gas kan hman tirh vel lam kha chu hun liam hnu thawnthu ngaihnawm tak leh lunglen thlak tak ang zawng zawka la sawiah khek ta rih ila. Veng chhunga point neia sem a nih hnu pawhin chan loh hlau reng rengin kawng chep tak kara sem a ni bawk nen a semtu lam hmanhmawh bawk kan innawr rum rum a, engtikah nge an rawn sem leh dawn kan hre si lo. Gas buk tling lo leh leak te pawh kan duh tui hlei thei thin lo a nih kha ti rawh u. Chutah, hun rei tak home delivery a sem thlap thlap anga hmunpui lama an lo hriattir tawh vang emaw ni? Chu chu hmunpui lamin an hriat chhuah vang nge? Home delivery ang deuh rauh, a tak tak ni si lo, home delivery ang thei ber tur home delivery lem lem min han tihtir leh a. Aizawla distributor te kudam atanga phur chhuaktu township driver guide na hnuaiah phone message velah khan rei tak tak kha kan han buai leh ta thin a. Chutiang kara lak theih chhun chu duhtui a har tawh thin a ni e. A lek a lo awm leh driver ten an han hawlh phit sawk sawk a, a hlim chhawn chuan a zia awm ve mai a. Veng thenkhatah erawh chuan veng hruaitute enpui leh kaihhruaiin felfai taka la thin chu an awm awm e. A hriaten an sawi danin gas cylinder hi hman rei hun chhung, valid period, nei a siam a ni a, a nun hun chhung chu amah cylinder ah hian a inziak a ni. Kum khata thla 12 hi ABCD ah thenin 15B tih a inziah chuan 2015 April atanga June chhunga enfiah that a, a bur a him em? A valve thlak a ngai em? tih vel check a, rawng te hnawih thar a, ziah ngai te ziah that leh tur a ni a. Mizoramin gas kan hman tirh lai vela a hmunpui atanga zuk phur thin ka thianpa chuan a bur ruak kan phurh thlak hi lo endik tur an awm a, velit tawp ho chu an lo la hrang zung zung zel a ti a. Engati nge tunah hian velit tawp tawh leh valve leak tawh hi a tam em em? Ka thianpa sawi dan chuan gas cylinder a zuk thuntu khawlin a zuk nawr fuh loh deuh, gas chhun tlem deuh te chu a awm ve zeuh zeuh. Chutiang chu a khawihtu labour ho chuan an hre em em a, cheng za te kan pe a, chutiang chu an lo load tel ngai lo, a ti. A thun zat tur khawlin a thun zat zat a, company IOC lam atang chuan an ti tling lo thei lo. Mizorama distributor te lahin an lo sawngbawl kual vel a rinawm loh. Chuti chu tute nge gas buk tling lo min leitir thin tu? A hmunpui Burkhawla atanga zuk phurtu driver te an ni. Mizorama distributor zinga mi Mizo Fit Manager ka titi pui chuan a lo thlen hlim hian 30 hi lo buk tur kan ni a a ti a. A buk tur a chung langah a tling tling an dah mai lo maw ka tih chuan a hnuai deuh leh kil deuh ami pawh kan la thin a a ti a. A tling lo in hmuhin engtin nge in tih ka tih chuan khulam atanga tling lo a ni an ti tlat zel a ti leh mai a. Gas bur valid pel tawh leh leak tam tak hi driver hoin kawng laka an lak chhuah nan a rem rem an hman thin vang a ni thei ngem ka tih chuan khulam atanga min pek dan an ti zel a ti. IOC hmun Borkhola atanga zuk phur tur carrying contractor hran an awm a, driver hi chung ho chhawr chu an ni a, driver rukru lai hi kan inveng seng dawn lo. Chhung tin hian gas buk tling lo leh leak nasa ho hi la duh lo theuh ila, distributor ah let leh zel sela, distributor lamin contractor lamah thlen leh bawk sela, contractor buai nak sela, driver chungah action la zel sela, kan ziaawm phah i ring em ka tih chuan Consumer Union lam mi pakhat chuan a leak leh tling lo la duh tho leh black a zuar ho hnenah tihralna an hre zel tho va, A buaithlak khawp mai a ti a. A dik viau rualin hetia lak duh lova kan kir kual zel hi kan tih tur leh tih theih awm chhun chu a ni hrih mai a nih hi. Tunah phei chuan home delivery ti veng eng emaw zat kan lo awm ta a, muangmarin a buk tling lo leh lik chu kan hnawl thei ta. Hetia fair taka i tih avang hian gas dawn loh mai hlau suh. Dan ang thlapa online a gas i book khan dan ang thlapa dik taka an rawn pek dawn thu che i dawng thlap. I chan tur a bo thiang lo. Lik leh tling lo tam lutuk vanga vawiin ami i chang lo a nih pawhin a dawt leh hmasa ber ami i chang tur a ni. Chu chu i chan pual i dikna, customer right, a ni. Harsatna i neih chuan phur taka nangmah pui tur che in Consumer Union leh Pulunghniama Charity Lodge te an awm reng e. Kawngchhia. Mizoram hi ruahtui tlak tamna rama khawsa kan ni a, kum tin ruahtui kan dawng nasa hle a. Ruahtui a tlak that kum phei chuan leimin leh tuilian pawh kan tuar nasa ve thin hle. Kuminah pawh fur kan hmang mek a, ruahtui a tamin inkalpawhna kawngpui chhia pawh hmun hrang hrangah sawi tur a awm nual mai. Mizoram hmun hrang hrangah kawng chhia sawi a nih laiin mite sawi uar zual leh kawng dan hial chu Tlabung kawng leh Mahmit lam kawngpui hi a ni mai awm e. Kan kawngpuite hi kan chak lakna ber an ni a, kawng a that loh chuan mipui ten nitin mamawh lakna kawngah harsatna kan tawk a. Lirtheiin a tuar a, zin mite tan a buaithlak a, harsatna hrang hrang a thleng thin a ni. Mizoramah sorkar hmalakna in hmun hrang hrangah kawngpui laih mek a ni a, thil lawmawm tak a nih rualin kawng laitute hian mipui min ngai pawimawh tawk lo deuh em aw tih mai a awl hle a. Kawng laih chhung chuan eng emaw chen mipuiten kan tuar dawn tih kan hria a, kan inhuam ve pawh a ngai. Chutih rual erawh chuan Mizorama kawng laih hna thawktute erawh chuan mipui harsatna hi an ngai pawimawh tawk lo va, anmahni remchan dan leh hlawk dan chauh an ngaihtuah ni mai hian a ngaih theih rum rum hial ta mai. Kawng laitute hian an remchan dan ang angin leivung an paih a, kan rama nungcha thing leh mau ten an tuar a. Session neih zawh tak maiah pawh company te leivung paihin kut hnathawktute harsatna a thlen tur sawi chhuah a ni ta hial mai. Hmasawnna a thlen dawn chuan tawrh a ngaihchang a awm a, mahse hmasawnna min thlentute hian mipui harsatna tawhte hi an hriat tel ve a ngai. Mizorama kawngpui te a tlo lo leh a chhe hma em em mai te hian ngaihtuah a ti thui a, kawng siamtute hian hmanraw tha an hmang lo nge a nihna tur ang takin an thawk lo zawk. Kan ram kawngpui te fur khat emaw lek hnua a chhe leh mai thin te hi enfiah ni se duhawm hle. Kawng chhia vanga lungawi lo an awm te hi an thlirna atang chuan a dik em em ang tih a rin theih a. Chutih rual erawh chuan kan lungawi lohna hi mipui tawrhna thlen zawng ni lo se, thuneitute pawhin ṭan lak thar a ngaihzia hriat nan hmang thei se a duhawm hle. Lunglei District huam chhung, Changpui ram chhunga tun hnaia mi thenkhat ten ramsa ruang thahnem tak an hmuh chu nimin piah khan AHNVT Department leh Forest Department a thawk ten a hmunah an enfiah. Tlabunga AHNVT Department hotute chuan thil awm dan enfiah tura kal ten a hmun an thlen hian sarual thi te ruh bak hmuh tur a awm tawh loh avangin African Swine Fever vanga thi an nih leh nih loh finfiahna tur thil pawimawh lak theih a ni ta chiah lo tih an sawi a. Enfiahtuten saruh an hmuh an chhar khawm atanga a lan danin sanghal thi zat hi a vaiin 25 bawr vel a tling tih an sawi. AHNVT leh Forest Department atanga a hmuna thil awm dan enfiahtute hian heng sarual thihna hmun hma hi damdawi hmanga uluk taka an tih thianghlim bakah saruh an chhar khawm te hi an phum tha nghal zel a ni. Ration card en nawn mek a ni. Food Civil Supply and Consumer Affairs Department chuan circular ti chhuakin Aizawl Municipal Corporation huam chhungah ration card en nawn chhoh mek a nih thu tarlangin mipuite chu a dikah ration card neih turin a ngen a ni. Mipuite chu a dikah ration card neih tum turin an ngen. FCSCA Department chuan AMC huam chhung veng 83 retailer 153 ah NFSA Selection Committee kaltlangin ration card en nawn hna kalpui mek a ni tih tarlangin veng tina dinhmun harsa chhuan chham thei dinhmuna ding leh khawsak phunga chhawmdawl ngaite sawipuitu nei ve lo puih ngai ngawih ngawih te tan veng tin NFSA Selection Committee te rilru zau tak pu turin kan ngen a ni. Aizawl khawpuia ennawn hna thawh zawh a ni a, District-ah a tah tawla ennawn leh a ni ang, a ti. Food Security buhfai dawng thei tur dinhmun harsa te thlauhthlak sorkar chuan a hlau hle tih tarlangin FCSCA Department chuan dinhmun harsa ten an chanvo dik tak an chan theih ngei nan hmalakna hi kalpui tur a nih avang leh Mizoram Economic Status hril tur a nih avangin mi zawng zawng thawhpuiah kan sawm a ni. Sem sem dam dam ei bil thil thi thin Mizoram hnam hian ration card dik i nei ang u tiin pachhia leh chhawmdawl ngai ten an chanvo dik tak an chan theihna atan thawhpuiah mi zawng zawng an sawm a ni. FCSCA Department ruahmanna NFSA Beneficiary thlan dan tur tehfung zul zuiin card engah rethei zual bik te thlan tur an ni a, Card pawlah rethei leh chhawmdawl ngai, sorkar puihna tel lova buhfai kham khawp lei zo meuh lo te telh tur an ni. NFSA beneficiary thlan chhuah te list hi veng chhungah a duh apiang tan en theih, complaint thei a tar chhuah tur a ni a, a tlem berah kar khat chhung tal tar chhuah tur a ni ang. Tar chhuahna hmun hi hmun ual au awlsam taka a duh apiang te hmuh theihna hmun a ni tur a ni. Paper eng leh paper pawlah tar chhuah a ni ang a, a soft copy hi veng chhungah theh darh tur a ni bawk ang. Veng chhung chanchinbu-ah draft list hi tar chhuah a nih thu chhuah vek bawk tur a ni a, chutiang ti ve lo vengte chu an hmalakna pumsak an ni lovang. Lungawi lohna nei chuan ziakin an District Civil Supply Officer leh NFSA Selection Committee Chairman ni bawk hnenah an thlen thei ang. Tin, toll free helpline 1967 ah office hun chhungin thlen theih a ni bawk ang. Hemi hun chhunga complaint a awm a nih chuan Selection Committee in ennawn lehin a tul angin siam that leh a ni ang a. Heng a chunga tarlante zawh kima tihfel a nih hnuah final list siam a ni ang a, concern DSCO ah an theh lut ang. Kum 2023 ah nau piang 10 780 thi, 937 piang leh thi ah mipa tam zawk ve ve. Nikum khan Mizoramah nau piang mi 10,780 an awm laiin thi 937 an awm bawk a. Nau piang zingah mipa an tam zawk a, thi zingah pawh mipa an tam zawk. Economics and Statistics Department in tun hnaia Annual Report of Registration of Births and Death, Mizoram, 2023 a tihchhuah atanga a lan danin, Nikum chhunga Mizoram nau piang zinga 10,471 hi mipa an ni a, hmeichhia 10,309 an awm bawk a, piang hi 18.89 percent a ni. Report in a tarlan danin nikum chhung khan mipa 10,000 zelah hmeichhia 931 pianga chhut an ni a, Nikum chhung vek khan Mizoram puma thi 937 an awm a, heng zinga 5,877 chu mipa a ni a, hmeichhia thi 360 an awm bawk a, thi reh thi 6.28 percent a ni. Nikum chhung vek khan naupang thi 360 awmin naupang thihna 13.25 percent a ni a, nau thisa apiang hi 88 an awm bawk a ni. Zalen zawhna chhangin Economics and Statistics Department thawktute chuan Europe, Japan leh Korea ramah pawh naupiang an tlem avang hian sorkar an mang ang mek niin a sawi a. Naupiang tlem chhan chu eizawnna leh hna tha duh vanga nupui pasal nei duh lo te, nupui pasal inneih tlai vanga fa nei tam theih loh vang leh ritheihna avanga fa neih tam theih loh te a chhan ber nia an hriat thu an sawi. Damna mak leh harhna mak. A thling baw hawkin a chhiar peih tan kan sawi ange. Khawih thluk, Kelkang, Sailutar leh tunlai tlangval pakhat rawngbawlna nen hian Thlarau Thianghlim i sawi chhia e, fimkhur rawh tih vel kha chu sawi tawh lo ula. Bible kala ka sawi dawn lo avangin hlauh ka nei lo a ni. Khawih thluk chungchang a hun lai khan a han pui mep mep khawp a, kohhran hrang hrangin an sawm kual a, khawih thlu thei mi pahnih kha an rim tlak tlak tih e. Biakinah leh a tualah nen kan zi mup mup a, khawih thluk duh kha a hma lamah kalin anin su tiin a lo khawih thlu zel a, an khawih thluk te kha a han zawt ila, ka hit mup tih bak sawi tur an nei lova, an nunah Krista kan hmuh zui tak an awm lem lo. Chhungkua, Kohhran, khawtlang leh ramin kan thatpuina a vang hle. Kelkang harhna pui mep mep tak a ni. Hmun tin atangin an pan ruih ruih a, sawntlung lei ei tur te, phuahchawp hmun thianghlim a tawngtai tur te, zai leh lam tur ten an kal a. A dawng sang fal deuh ten lei an lai khuar a, tuikhur Pathianin a pek tur thu te an sawi a, tuikhur kha a pe tak tak ta lo a ni maithei. Aizawl khawpui chhungah traffic ti zam khawpin an inbin ang tual tual a, khaw hrang hrangah kangkai zelin thlarau nau vei, hnute hnek, Khawlaia zikhelh hminga zu in leh mut dun tih ang reng, zirna pawhin a chhiat phah hial zawk. Chhungkua, Kohhran, khawtlang leh ramin a thatpuina sawi tur a tam lem lo ve viau bawk. Sailutar, Hei pawh hi boruak a rawn awm phat khan ka post zarh nghal a, thlarau thianghlim sawi chhiat chang chawiin min vau sap sap hlawm a, ka pawi ti lem hlei lova, anni pawh hi an dangdai viau mai. Thlarau thianghlim rimtui tak te, thlarau thianghlim thaw heuh heuh te, Bulb enga Isua hmuh te, thla sira Isua hmuh te, tui tih thlum te, an rawngbawlna sawisel vanga chhim lam Pathianin a hrem a, ram kang ta deuh hluah hluah anga sawi tih te, naupang school kal thei lova biakina awm tlat te, hnathawk tur pawh biakina let leh zel ang te thlengin chhungkua, kohhran, khawtlang leh ramin a thatpuina a vang hle. Tunlai tlangval pakhat rawngbawlna, hei hi sawi thui deuh ber ang, amah hi Benny Hinn an ti em ni? Kha kha a entawn leh a ngaihsan a nih thu a sawiin ka hria a, chu pa chu sap niin kan hre deuh fur awm e. Eizawn nana hmang thiam tak a ni a, tuna tlangval pakhat pawh hi tunlai tawng takin a bawn khawp mai. A kut khai an khawih ringawt pawhin an dam an ti tlat nia. Damlo tih dam deuh reuh pawh a nei nual tawh niin an sawi a, TB vanga kal thei lo pakhat pawh chhuatah a tal buan buan a, ani hian vin tuar tuar pahin Shoo a han ti a, a kal ve naw naw ni awm e, chutiang naupang pakhat pawh kaih kal theiin a dam a ni. Dam ve lo pawh an tam thin a, hetiang ho hi chu i ring lo a ni ang, rin ve hi a ngai a an ti daih thin. Isua Krista leh a zirtirte hun laia tihdam ho kha an rin leh rin loh lam a ni lo va, an khawih tawh kha chu an dam chiang thin hle. Dam hlen tur erawh tumah kan awm lo. Postmortem leh ta hlawm ila, an tihdam tawh natna thihpui tumah an awmin a rinawm loh. Hman deuh khan cancer natna vei pakhat chu i dam tawh, damna puang rawh an ti a, a ring bawk a, a puang ve mai a. Cancer treatment pawh a la duh tawh lo va. Mahse rei lo tihah cancer chuan a thi zui ta tho a ni. Tu tih dam lem lem nge tih erawh ka hre lo. Gospel camping, crusade, retreat, revival kan ti a, keimahnia kan emotional feeling ka sawi fiah thiam chiah lo. Chawh chhuah chu an tum ber a ni a. Tawng khawk rum rumin music ri deuh ruai ruai nen min han ti tak tak a, kan zau thau ta ngei a, piangthar ta emaw kan inti ta thin a. Mi an muhil tui tawh ang tih hun velah khawlaiah ring mang khengin hnehna kan puang ta a, mahse kan nunah kan puang tel si lo. Teimakna, rinawmna, chhelna, thuawihna engmah a keng tel lo va, inkhawm tlut tlut leh fellowship tih velah kan kal ral vek thin. Mizoram tluka harhna thlen tamna ram hi khawvel hmun dangah a awm lo vang. Mak hi kan lawm em em a, thuhriltu zingah pawh kan nihna dik tak puang chhuaktu ai chuan thil mak ve deuh ti thei chu kan ngaisang bik a, kan pan hum hum thin a. An thil mak tih hian eiruk duh tawh lohna keng tel ve thin se ka ti thin. Mahse ni lo, tisa damna kan ngai pawimawh em em a, kan ei leh in bak leh kan khawsak dan erawh kan ti thianghlim duh leh chuang si lo. Kan nat tak hnuah mak taka dam kan thlahlel leh em em thung si a, keimahni pawh hi kan mak a ni. Harhna dik tak chuan taimakna, mize danglamna, tlawmna, hmangaihna, insumtheihna, tawngkam hman dan thlenga danglamna, kan missionary-na hmun, kan hnathawhna, rinawmna, sum leh pai rinawmna, dawhtheihna, duham lohna, eng emaw a awm hleka chuhhelh lohna thlengin a keng tel ang. Tuna kan harh dan erawh chu zai tuar tuar, lam mup mup, inkhawm tlut tlut, hnehna puan, sai puan sin, tawngtai pah a si vei hluam hluam, aw chhang, men rei, mut rei tih vel leh rau mak deuh deuh bak a keng meuh lo. Duh tak teh u, thlarau na zawng ring suh u. Thlarau chu Pathian laka mi a nih leh nih loh fiah zawk rawh u tiin Bible chuan min hrilh a. Thlarau zawng zawng kan welcome thin vang hian kan thlarau nun a sawngnawi a, a hniam zawngin kan kal char char a, Krista aiin kan biakin a ropui lek lek tawh zawk a nih hi. Uniform Civil Code an tih hi i lo hre ve tawh em? Mawl mang deuh a sawi dawn chuan UCC chu India ram pumah Civil Code in ang hman chungchang a ni a, chuvang chuan mi thenkhat chuan UCC that lohna leh hlauhawmna chu heti hian an sawi thin a. Mi zawng zawngin dan in ang tlang kan hmang tawh ang a, chu chu hnam tlem zawk leh sakhaw zuitu tlem zawk te tan a hlauhawm a, inchimralna hmanrua a ni an ti thin. India ram pum tana dan in ang tlang hman hrim hrim hi thil hlauhawm a ni lo va, kan kal mek dan zawk a ni a. Dan zirna lamah chuan General Law an tih hi awm a, entir nan dan hlui ni ta IPC ang chi kha Tin, special law a awm leh a, he dan hi chuan huam chin a nei a, entir nan naupang pual dan te, ramngaw humhalhna dan te, ruihhlo khapna dan tih ang chi te. General law leh special law te hi India ram pumpuiah hman a ni a, dan pakhat erawh chu local law an ti a, a hming ang chiah hian khawi emaw ram bial chhungah chauh hman a ni thin a, entir nan Mizorama zu khapna dan ang chi. Kan sawi tak, General Law, Special Law leh Local Law in a huam loh dan dang, Personal Law an tih hi awm leh a. He dan hi hnam tih dan leh sakhuana a innghat a ni deuh ber a, inhmanṭawm chi ni lo. Chuvang chuan Hindu Personal Law awm a, Muslim Personal Law awm a, Christian Personal Law awm a, he dan hian inneihna leh inthen dan te, chawmna inpek dan te, fa enkawltu leh a changtu tur ruat dan te, rokhawm dan ang chi te hi a huam ber. India ram tan UCC hman chungchangah lung a rual rih lo hle niin a lang a. UCC sawi mawitute chuan sakhaw zuitu hrang hrangin dan inang hman thatna hi an sawi ring hle a. An sawi fo chu Hindu ten nupui pasal pakhat chauh an neih theih laiin Muslim te chuan nupui pakhat aia tam an neih theih tlat hi hrut rual a ni tawh ang. Personal law hrang hranga mipa leh hmeichhia dinhmun intluk tlang lo tak hi UCC ah chuan a ni tawh lovang an ti bawk. Personal law hi hnam inpumkhatna daltu nia ngaitute chuan UCC hian hnam inpumkhatna, national unity, a thlen ngei an ring bawk a ni. An ngaihdan chuan India danpui siamtute pawhin a that zia hriain Article 44 ah an lo khung fel diam a ni an ti. An sawi ang hian Article 44 ah chuan khua leh tuite tan UCC siam a nih theih nan ramin theihtawp a chhuah ang tih a inziak ngei e. A tlangpuiin hnam tlem zawk leh sakhaw zuitu tlem zawkte chuan UCC hi an duh meuh lo niin a lang a. UCC sawini khuaa Mizoten kan sawi chhuah ve ziah chu India danpuiin Mizoram tan a bika humhalhna min pek thu hi a ni a. Hei hi India danpuia Article 371 G-ah a chuang a. He special provision vang hian heng a hnuaia dan sawite bikah hi chuan Parliament dan siamte chu Mizoram Legislative Assembly in hman ve tura a pawm a nih ngawt loh chuan hmang tura barh luih theih kan ni lo. Chungte chu Mizo sakhaw nun leh khawtlang nun chungchang khawih thil a niin Mizo hnam dan leh hnam dan hmanga thubuai remna chungchang khawih thil a niin ram leilung neih leh neihchhawn dan chungchang kaihhnawih thil a niin Hei erawh hre tel ila, India danpui hi vawi tam tak siam that a ni tawh a, chuvang chuan special provision hi paih hun a la thleng thei tih hi. Mi thenkhat chuan UCC hi sakhuana nen insubuai thei thil a ni a, India ram hi sakhuana zalenna ram a ni bawk si avangin kalpui tak tak a nih an ring lem lo va. He dan hi ril tak atang lo chhuak a ni a, chuvang chuan India rama sawrkarna leh sakhuana inkungkaih dan leh kalkawp dan hi hriatchian a tul em em a ni. Engpawh ni se UCC hi kan hmang dawn nge hmang dawn lo tih chu hunin a la hril a ngai a. Khawvel a chhan ang zelin hnam tin dan hi a inthlak danglam nasa em em a. UCC hmang lo pawh ni ila hnam chin dan hi chu kan thlak hret hret zelin a rinawm a. Sakhaw zirtirna erawh a ngai reng dawn a, zirtirna thar kan dawng dawn lo. A pawimawh ber chu a hming UCC aiin a provision hi kan zir chian ber tur a ni ang. Awle hei Changpui ram VC huam chhung a sarual thi an tih a kha Vety department leh forest leh wildlife department tangkawpin a finfiahna kan zu nei a tichuan hei sarual thi hi savawm hnu hi tam khawp mai heng te hian an tlan a nih kan ring a an lo pu darh nasa hle mai a. A pum tha pangngai hi kan zu hmu tawh lo va, ruhro leh tawih ral tawh dum neu nuau hei hetiang ang ho khu kan hmuh dan a ni mai a. Tichuan tiang bak khu chu kan zu hmu tawh lo va, lo chhe chak hle mai a khua lum bawk nen. Tichuan tihian a ruang thihna hnu hi. Hmun 25 ah ruang 25 kan zu hmu a, tichuan kan hmuhna hmun apiangah hian a thihna hmunah hei hetiang hian bleaching saw saw lai pawh saw kan han phul var neu nuai a, tichuan hemi a thih san ruang ruah hi tihian khur kan han lai a, bleaching nen bawk kan phum leh a, hei hi tih hi kan han sawngbawl dan chu a ni a. Veniah hian ah aw hei an ni hi wildlife atanga kan aiawh te an ni a hei hi ma zawna a ni a hei hi eng a bungtlang a ni a ma zawna hi changpui atanga kal a ni a tichuan kei hi. Then hlum ah hian Vety RH Centre ah hian VFA in ka awm a hei chu then hlum atangin kan kal chho va tichuan kan han kal a amaherawhchu beisei ang in saruang an hmuh ang ah hian a lo chhe chak bakah sadang hian a tlan nasa hle mai a hei helai zawl hi tin hnih hmun tin thum a chuan chung nen chuan tin thum hmun vel tur a ni ang tih a hi darkar li chuang vel kan han vak a tichuan kan ruang hmuh zawng zawng a hi ruang 25 kan hmu a eh tichuan ah a bu hi 12 a lo awm bawk a a lu atang chuan a te deuh te deuh te tlema lian deuh te pawh an ni a. Tichuan a lu ru atanga chhiar chuan ruang 25 a nih chu. Tichuan a ruh kan hmuh apiang hi hei ti hian bleaching nen kan phum zel a ni. Ngapui bleaching kha leh zawh sawh san han phul lawk teh. Chuan hei mi paruk kan kal a. Eh hian a rim hi a la na ham ham khawp mai a tunah hian tuar chhel a har viau a ni. Aw hei ti hianin. Khati zawng kha tun ṭuma kan rawn tihchhuah theih te chu ni e.